Kal tur kha chu tikhanin lo kal khawm mai se. Ih, helai lo awm ten zahawm bawk si a, kan tan mai ang a, khual zahawm tak tak te leh kan misawm te, kan sponsors te leh organizers atang te pawn an rawn kal khawm tawh a, leh club ah futsal hemi tournament a rawn tel tur atang te pawn kan rawn kal khawm a, he kick off program hmang tur a rawn kal khawm zawng zawng te hmasa in chibai ka han book duh cheu a, zanina ka rawn kal khawm chhan hi Chawngthu Sports leh Chikim Futsal Tournament 25 Season 3 Kick Off Program a ni tih kan hre theuh tawh tho vang a, kan han sawi nawn ve leh hrim hrim ang a, chuanin zanina kan program hi MFN lam buatsaih a ni tih te pawh kha hre lo kan awm takin khan han sawi bawk ang a, chuanin he futsal tournament min lo ngaih pawimawh sak a, a rawn in register zawng zawng te pawh ah in vai chuan in lo kal kim lo mai thei a, rawn kal zawng zawng te inchungah lawmthu kan han sawi duh bawk a ni a, chuan kei hi zanina in host tur ka ni a, Rinpuii tiin min ko mai dawn nia. Chuanin kan program ah kan luh tan hmain zaninah hianin sponsors te tel lo chuanin sponsors tu te tel lo chuanin tiang hi hlawhtling thei a ni lo va, mi thil phal tak tak te leh mi inpe tak tak te zara hlawhtling thei chauh a ni tih kan hria ang a, chuvang chuanin kan co-sponsors te leh kan main sponsors te hi kan han puang hmasa lawk ang a, Kan hmuh angin hei hnungah pawhin a intar kuau mai a, kan main sponsors hi Sikkim Group leh Shop at 13 te an ni a, anni chungah hianin kan lawm hle mai a, thinlung leh tih tak zetin Chawngthu Sports te hoin lawmthu kan sawi a, chuanin tunah chuanin kan program te kan han tan phawt ang a, chuanin kan program min tan sak tur leh hun serh min hman sak turin Pastor Romel Pi Ngente lo sawm ang. Kut ben kha i hreh lo ila, kut bengin kan lo lawm zel dawn nia. Le zanin hun program hmang thiam in siamtu kan Pathian hi a lawmthu awm rawh se. Chawngthu Sport Futsal Tournament 2025 Season 3 Kick Off Program hmang tura local khawm zawng zawng te Lal Isua Krista hming chibai ka lo buk chiu a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thuhriltu bung sawm pakhatna chang kuana leh aw chang kuana chu kan chhiar a ni. Thuhriltu bung sawm pakhatna chang kuana ah hian ti hian kan hmu a. He thu hi chang lar tak mai a ni a, thalaite infuih nan kan hmang thin a ni. Thalaite u inthat lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u. In thinlung duh zawng chu zawm ula, in mitin a hmuh chak zawng nen chuan amaherawh chu chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u tiin Pathian thu chuan min hrilh a ni. Lalpan ka thu kan za atan malsawm rawh se. Hetlai thuah hian tawite hun kan han hmang duh a, a rei lovang. Thil pahnih han lak chhuah kan duh a, thalai tam zawk kalkhawm kan nih avangin Hetlai thuah hian chi hnih han lak chhuah kan duh a awm a. Pakhatnaah chuan Pathian thu hian emaw Pathian hian kan that lai, kan vang lai chen turin phalna, permission, min pe a ni. Hlim rawh u, nui rawh u, lawm rawh u tiin min fuihna tluk ang a ni. Kan duh duh kan ti thei, kan duhna hmunah kan kal thei, inngaizawng thei kan ni. Kan duh chuan kan leng thei, kan duh chuan kan zin chhuak thei, kan duh chuan thian zaho han picnic te, han outing te pawh hi a theih vek a ni. Pathianin a khap lo reng reng a ni. Amaherawh chu a pahnihna thusawi hi kan ngaih pawimawh a ngai em em mai a ni. Pathianin inchungah ro a rel dawn tih hi eng hna pawh thawk ila, eng ang pawn awm ila, Hun tawpah Pathianin kan chungah ro a rel dawn tih hi zai tha lai lo kalkhawm zawng zawng te hian kan hriat nawn atan kan sawi duh a ni. A then chu ktp member te, a then PYD te, a then SAY te, a then STP te, a then TKP te kan ni hlawm ang. Kohhrana mi pawimawh tak tak te pawh kan nih a rinawm a ni. Chuvangin Kohhran pawn lamah pawh Pathian duh dan, Pathian remruat dan anga hlim taka hun hmang thei kan ni tih hi zainah hian a tharin hre leh ta ila. Futsal program kick off kan han nei a, kan han inkhel dawn a ni a, chung hunah te chung hunah te pawh chuan Pathian ṭih chunga, Pathian rawn chunga, Pathian nena hlim taka he hun hi hmang turin zainah hian kan sawmin kan inngen a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Pathian hmai lo kun ang u. Kan Pathian min hmangaihtu Zarina he hun kick off program hmang thei a min siam avang hian kan lawm a, inhela thinlung takin lawmthu kan sawi e. He program buatsaih tute leh tournament a inkhel turte. Kan players te zawng zawng nen lam zainah hian i kutah kan rawn inkawl tir a, a bul kan tan atanga tawp thleng a, i thlarau thianghlim chenchilhna, kaihhruaina, awmpuina kan chan theuh theihna turin Lalpa kan Pathian kan program zawng zawng te hi nangin min lo hriatpui a, mal min lo sawmsak turin i khawngaihna kan dil a ni. Zan lo kalkhawm te hi thalai rual kan ni a, A tam zawk hian nupui pasal kan la nei lo niin a lang a ni. Lalpa kan Pathian, Kohhran huang chhunga nangmah ṭihna nen hun kan hman ang tho khan Kohhran pawn lamah pawh i duh dan leh i remruat dan anga hlim leh lawm taka hun hmang thiam thei turin zan i lo kalkhawm zawng zawng te hi fina thinlung min pe la, nangin kan nun min kaihruai ang che. Zan i kal hun zawng zawng te i kutah hlan chungin Khaw Isua Krista hming ka rawn dil em. Amen. Ele Pu Romvela, thu tha tak tak min rawn hrilh an rawn sawi sak a, kan lo hle mai a, hei zanin thalai inkhawm zan a ni a, thalai kalkhawm kan nia, inkhawm zawng bang phar ule ti ta ila, hawi hil fe fe chu kan awm mai thei a, chuvangin Pu Romvela thusawi te kha a taka titu te nih kan lo tum zel dawn nia, chuanin tunah chuanin report min pek sak turin Secretary. Sir hmangaih sanga a inrin tawh chuanin khawngaih stage lamah lo chho se kut bengin kan lo lawm dawn nia. Tournament report tih lemah aw kan hriat tur pawimawh tournament an khelh chhunga kan hriat tur pawimawh ang te kan sawi kan lo puang anga. Kan puan zuah hianin hei give away tha tak mai kan dawn tur mi van neih an lo lak then loh chuanin pasarih aw a awm dawn a chu chu a rawn sawi leh hrim hrim chu tunah kan khelh tournament kan tan hun tur hi naktuk a ni tawh mai a dar sawm atang kan tan anga Sibi futsal ground Mualpuiah. Hun kan hmang ang a, round tir atang hianin match tin hi minute 25 minute 25 in kan khel dawn a ni. Hei hi a tir atanga tawp thlenga time kan khelh dan tur a nia. Chuanin players check-in hi inkhel tan hma darkar chanve lawmah hianin team tin te kha kan khelh. Ah hma chuan thlen kim vek tur a ni aw. Ah a thleng ah heta player setting nang hman loh kan awm chuanin ah an khel thei dawn lo a, chu lo ah ah players checking laia ih players panga ai tlem an awm kha chuanin ah walk over a puan an nia anga an khel thei lo ang tih a nia. Chuanin ah team tin te hi Ah kan khelh hma hianin deposit cheng zanga dah ziah tur a ni. Aw chuanin khelh zuah hian a lak let leh theng a, a rin tlang a rin tlang theih bawk bawk dawn a ni. Chuan yellow card sawnga ni anga red card za. Chuanin ah yellow card leh red card hi kan count dawn lo a, ah red card pawh hmu mah ula next match a inkhel thei dawn a ni. Mahse round of 16 atang kha chuanin kan count ah tawng a. Aw kha kha kan lo hriang a, chuanin i insual buai eh buaina siam kan awm chuanin ah kan disqualify hmak hmak dawn a ni. Aw players ah inkhel mi kan nih chuanin tiangah he hei insum theihna te kan nei ngai a, aw tih kha kan kha kha zawng kha aw report theih tur ang kha ni mai ta se chuanin ah prize pool lampangah hianin kan hriat loh takin. Kan khelh dah kan prize pool tur te hi kan sawi ve kan sawi lang ve hrim hruang a, first prize ah hianin cheng sing thum a ni dawn a, chuanin trophy plus medal a keng tel bawk ang, chuan runner up ah hianin cheng sing khat a ni dawn a, chuanin trophy leh medal keng tel bawk dawn a, chuanin semi final hi semi finalist ho hian cheng sanga thu an dawng bawk dawn a ni. Chuanin ah momento keng tel bawk ang. Chuanin individual award ah hian ah best player hianin ah ih cheng sing khat plus ih trophy dawng dawn a ni. Chuanin ah top scorer hianin trophy leh cheng sang thum a dawng ang a, ah best keeper hian trophy plus sang thum tho a dawng dawn a ni. Chuanin individual award hi ah co-sponsor te atang an ah product khi an rawn ah. sponsor dawn bawk a ni tih a kan puang tel bawk ang a chuanin round of 16 apiang hianin man of the match hi thlan a ni thin ang chuanin ti zawng kha ka puan theih ang te chu ni mai ta se give away tunah kan nei anga ih kan host hi lo kal phawt se give away ih tunah hianin number ka thlan tir dawn a ni one atanga 94 ah duh ber number pathum hmang rawh le. 44. 44 chuan pathum pathum a. 78. 78 umm. 11. 11 kan zawng tlat ang aw ka rin umm. Lalmuansanga Memorial FC tang lawka kan awm em? Umm lo chhuak se. Chuan sawmkhat. 11 ah David Ramsangliana Memorial FC Memorial thlang Kut pengin kan kan lo lawm ve zel dawn a se kan lo kal a. Enge ka sawi phah? Enge sawi phah a tha e. Enge ka sawi phah? 11 leh 44 ka sawi tawh enge pakhat kha? Ai ka hriat reng ka zawt mai mai che ni kha. 78 a ni chu. Tamsil Futsal Club. Kut kha lo beng zel. Tamsil Futsal Club atanga lo kal kan awm lo nge? Sangkhat chawi ni dawn nia. 94. 94. 94 an awm lo. 92. KZFC. Ni an tournament a an bul tur grip socks an dawng ni. A dang hi chu nakinah ka rawn sem leh ang a, ka lawm e. Engmah vangin kha sangkhat an chaw ringawt dawn a zia lo hle mai. Thupa chuan in mai teh se tikhan chuanin ih tunah chuanin Mizoram Football Association lam atangin Sarvin Sena kan sawm chhunzawm anga ani hi kan hre theuh vang a, Technical Committee member ni lai mek a ni a, chuanin ADFA lamah Technical Assistant Secretary ni lai mek a ni bawk a, tunah sei tha lo chho in Rules and Regulation min sawisak turin kan sawm e. Pale lo awm e, hei zanin zan ropui dah kei ang mitling lo tak min saw avangin hmasa i lawmthu ka sawi a, tin tunah kan secretary rawn puan kha MFA MFA an ti la FIFA Law of the Game a sawi leh a rawn inkalh ta chat a, Law of the Game ah kha chuanin futsal ah chuan players pathum kha an khel thei ta a kha rules kha min hrilh chiah lo ta ni zan ah ber an hrilh chawp ta min lo hrethiam hun a kha chuan a ni emaw deuh a nih pawn Law of the Game ah chuanin players pathum an thlen chuan an khel thei ta kha kha lo hre ta ila thla kan kal fan pui zawk pawh lo ding ta ila aw pathum kan khel a checking lai pathum kan awm chuan pathum an khel tlang thei ang aw. Chuanin zanin hianin hei sawi chin tur pawh hriat thiam har khawp mai a, kan hotute lamah hian rawn duh deuh an sawi dan chuan substitution siam dan hi ni phawt a hma chuan a hmasa berah chuan substitution siam dan hi siam dan chutia hei report a ngai lo ta football pa angin duh duh danin a inthlak char char thei ta mahse a kha ka inthlak dawn khan bip inpek kha a ngai ve ta. Engtilan rawn tlan chhuak rawh te tlan luh leh nghal tawp kha theih lo bik kha kutah ka inpeng a tha deuhin tikhan kan in kan kan inpeng a chu kan lut nghal thei a chuan first fight pawh kha engtilan tan tha chiah a goal lo chhuah palh a emaw out nghal pawh a inthlak nghal reng thei kha chu duh duh zah kha inthlak thei a. A chu kan hrethiam vek chu ka ring a chuan a pahnihna chuan keeper atanga ball chhuak hemi hemi back pass hi a tam zawk zawk an hri kan hre turah chuan an ngai a mahse kan hotu te lamin an request na angin keeper atanga ball chhuak engtin a ball a out ta goal clearance chuan ta goal clearance atanga chhuak reng reng chu lehlam pawl in an tawk bawk a out a out hma chu keeper a let leh thei lo a kan hrethiam turah chuan ngai ta ila. Chuanin a pathumna chuan ball out hi hetiang ball out ta emaw goal clearance pawh engkim an ta free kick engkim ah khan second li chiah kan nei kha kha keeper atanga ball chhuak tawh ania lehlam atanga ih ball kan play lai keeper kan back pass ta kha pawh second li bak a nei lo hetiang lehlam attack lehlam half ah chuanin duh duh zak play thei tho kan hrethiam tur a ngai la kha chu chuanin ah. Hei out a out a chuan ball kha touch line ah an dah tur a nia, ball kha a che lo tur hmanhmawh vang hei dah ding lo a kan tih kha chuanin lehlam ball kha ni zel dawn a, chuanin ahh an duh chin hi sawi zawh phawt a complaint kan neih dawn reng rengin captain only kan tia captain ni lo a eng emaw tawngkam mawi nai loh deuh a kan che vak vak a ni chuan kha chu card ve engkim kha an rem vak dawn lo aw kha kan sawi sia a nia chuan grip socks chungchang hi sawi leh ta ila MFA kan phal chin ang chu. Grip socks chu a dum leh var kan phal a inhriat thiamna ang hi tunah chuan grip socks dum leh var ni lo kha chu inhriat thiamna a awm lo a, ah card kha kan chawi nghal zel ang chuan time chungchang hi kan la hre thin lo a Mizo tam tak hian football te anga entir a attacking kan attack that a hun a rawn tawp tut a goal entir keeper leh goal hi one tawh a khatinga chance kan nei tawh a rawn ham tut a rawn ham tawp tut khan Kan lo hrethiam lo emaw thinrim nan te kan hmang khawp mi kha a ni lo ta. Basketball nei te pawhin a basketball chuan bazar a la bik hle a, futsal a rawn thei lo tawp ta. Nakinah kan hruaitu ten tin a tih dawn kan la hre lo a, eng emaw sound system te a rawn an connect chuan a rik rual khan hun a tawp tawp tih kha hre nghal ila. A rik a rik zawh a engtin eng emaw chance tha deuh in lo nei ta lo a lo goal pawh palh pawh khan khami a rik tawh hrim hrim a ni a goal thei tawh lo hun a tawp tawp tih na kha ni mai aw a kha ni ta se chuan a a tawp nan chuan chuan eng emaw zawh duh ka neih chuan in a zawh nghal theih tura pawh ka entir a tawp nan chuan MFA recognize tournament a ni ta a a recognize tournament hrim hrim ai chuan in player hrem zui ngai te kan awm a nih chuan in MFA pawh in engkim ah a hrem zui vek tho recognize tur ah chuan aw Khami vang khan hrem zui ngai awm lo ila chuan champion vek tur luh ka sang ber ka hlan chauh a, chuan engemaw zawh duh kan nei emaw rules and regulation chungchang velah khan a huna kan buai viau lohna kha engemaw zawh duh zawh chian duh kan nei em aw aw lo sawi zual mai. A khami kha chu time time stop time stop chu running 25 running top ai oh chu chu 25 running top stop mi lovin oh injury eng emaw lo awm time khan stop zeuh ang oh a pangai khami time stop lovin running top anga engemaw inhliam palh an awm kha chuanin kan stop zeuh ang tih kha a hma Aw a hma a hma an hman thin dan ah khan vei engemaw zawh duh nei kan lo lo a hnu a chiang lo deuh khan awm leh e awle kan nei lem lo na chuan ka lo e. Hello umm Awle Savinsana kan lawm hle mai keipawh futsal ka khel ve duh ila chu ka bo lutuk bik tawh lo tur a ngai ila sawi thiam hle mai a chuanin zawhna kha pakhat chauhin kan zawt a nakinah mimala zawh duh kan nei a nih pawhin helamah organizers lamah te pawh a zawh zel thei turah beisei phawt ila tha ange chuanin tunah chuanin memento sawmna hun kan nei lawk ang a i sponsors hi i 20 chuang lai mai kan nei a kan van nei hle mai a. Tunah chuan kan usher te kha an inring thei em aw memento tih na min lo laksak thei turin awm a chuanin hmun hnih ah ka then lui anga a chhan chu an thahnem ve rih deuh hlek avangin min sem sak hmasa turin Miss Margaret-i kha kan stage ah lo chho se kan memento te hi min sem sak turin kan sawm a an pe dawn a kan lo lawm dawn a Miss Margaret-i hi hming pawh kan kan koh phal lo ania. Hei kan koh kha Dawkri Hello Awle. Ka koh e ka sawi apiang hi a hre te khanin lo dah chhuak zel mai se chang e. Chikim group hei an ni hi kan co main sponsor te an ni a, an lo kal em aw memento rawn la turin. An awm mai loh chuanin kan puan kan rih phawt ang a, chuanin an lo kal tak leh kan in report mai dawn nia. Kan main sponsor Chawngthu Sports te an lo kal em le aw. Umm an kal loh kha chu sangkhat kan fine tir zel ang sum mamawhna. Shepherd 13 an ni pawh kan co main sponsor te an nia an lo kal em le aw. Umm ka ti kan zel rih mai ang aw. The Shurek Aizawl Cloud Genius an lo kal em aw. Le aw kut bengin kan lo lawm ve zel dawn nia. Mizo server internet Memento kha in ready chuan a lo kal e. A lehpekah hianin automatic te hi an lo kal chuanin ka inring ve leh nghal se. Automatic zawh hianin a ngaih sofa an lo an lo kal lo ania nge a lo nakinah kan inko leh dawn nia ka lo nge. Kut bengin kan lo lawm emaw kan lo thawn ve zel dawn nia. Chuanin tunah chuanin hei tunah khanin kan intur an rawn sem a. Kan intur a rawn sem a, in mi hydration drink lam te min sponsor a ni a, zanina kan intur hi tunah chuanin kan in pah mek bawk a, thusawina thusawi tawina hun nei turin kan sawm anga an lo kal em ni aw. Stage ah kan sawm e, kut bengin lo lawm ang. Aw le, kan lawm hle mai, thusawina hun min pe dawn tih kha ka lo inring lutuk lo a, mahse tawi te kan sawi duh chu kha in lo keng vek ang a, hei hi hydration drink a ni a, ah hei kan thlan chhuak infiam mite kan ni a, kan thlan chhuak nasa lutuk avanga energy kan hloh ho kha mi recover lehna tur kha a ni mai a, ah hei hi thenkhatin energy drinks emaw te an lo ti thin a, amaherawhchu energy drinks a ni lem lo a, thawk nghal vut vut chi kha a ni lo a. Amaherawhchu tlem azawng kan sawi duh chu sugar hi kan telh a tel lo a, tel belh a awm lo a, chu chu a him a, zawthlum tan te pawha inngam tur a ngaih a ni a, thau vel kha keng tel lo a, chuan fats a awm lo bawk a, chuan electrolytes hi milligram 180 vel a awm a, leh kan hriatthiam theih dan tur chuan prime ah hian milligram 700 vel a awm a, keini hian 180 vel a awm a, chu chu a ni a, tin antioxidants a ni bawk a, tin. BCAA hi milligram 11 vel a awm ve a, muscle recovery kha chu a pui lutuk eng nge nasa deuh a rawn pui chak deuh kha chu ni lo nain amaherawh chu eng emaw zat chu muscle recovery pawh a ni ve nghal bawk a. Chuan kan han request duh cheu chu hei nakinah tunah kha chuan in inphal thei tho a, amah i khelh hunah naktukah te pawh han try chhin ula, in khelh zawh in thlan hah lai te pawh khan han inkhawlh khawlh ta ula tah chuan Engtinge a chhawk dan cheu ka sawi ang khan chhawk nghal vut vut tur kha a siam kha a ni lem lo a, chakna min mek pe nghal vut vut chu a ni chuang lo, amaherawh chu ih electrolytes a tam avang khan milligram 180 lai awm ve avang khan engemaw chenah chuanin balhla te nena han ti a tih kha chuan kei pawhin ka try zauh zauh tawh a, a chhawk khawp mai a, tin footballer ah chuan LZ LZ a te hi kan try tir nasa tawh a, tin basketballer ho te hi kan tih tir nasa tawh a, bikers te Rose hnam te tih te, Chawngi tih te hi kan tin bawk sar lamah din sang a tih te pawhin an try nasa tawh a, an fak khawp mai a, lo try ve chuan la tha in tih chuan CD ah khan lei tur a awm nghal bawk ang a, eh Chengza nia amaherawh chu tuna mi ta liau liau hianin CD ah hianin Chengza ai tlawmin zawrh chhuah kan rawn tum dawn a, in bakah khan lo lei ve theuh turin kan sawm cheu a, to an ti deuh thin a, amaherawh chu to loh zia hi lo ngaihtuah ve ta ula, Prime hi Kan compete ber, compete phak chu ni mai lo amaherawh chu Prime hi kan entawn ber a ni a, Prime tlawm chi a ni mai, a danglamna a awm lo a, taste ah pawh Prime nen a inang deuh chiah a, tin a thawh dan pawh magnesium pawh an ni 700 leh keini 680 a nia kan inhnaih khawp mai a, a tehkhin ve thei ang, man tlawm deuh a siam a ni a, tin a tawpna kan sawi duh chu tunah hian production hi tlemin kan khaih lak deuh hlek a, chhan chu GST rate tharah 40% ah min dah chho daih mai a, chu chu ngaihtuahna thar kan seng a, ai tlawm leh turin 40% a nih dawn chuan Kan tan chuan zawh chhuah ngaihna kha awm dawn lo a, to dawn lutuk a, chuvang chuan tunah hian formula a ingredients hi tlemin kan khawih dang lam anga, nakum lamah Tha tharin ka rawn ti chhuak leh dawn ni tih pawh kha ka sawi duh bawk a, min lo insak a, min lo ngaihhlut sak a, in story ah te min lo post sak a, min lo tag tur khanin in zavai in kan sawm cheu a, chuan kan lo report zel ang a, chuan tlawm deuh hlekin in tan liau liau ka rawn tih kan tum a ni tih kha ka sawi thei tawh ni se chuan a hun tha tak min pek avangin lawmthu ka sawi e. Inri lam atanga rawn kal hming kha kan hre chiah lo va, kan lawm e. Awle, chuan tunah chuanin memento semna hun kha kan nei chhunzawm leh nghal ang a, chuan mahse in kal lo kha kan awm palh deuh avangin kan chhiar phawt ang a, lo kal kha thut hmunah lo ban thar lawk mai ula, chuanin memento semna hun kha a hre se pawh min rip thiam theih nan khan Made by Mizo lam ten lo kal em aw. Ai aw. Ah khawngaih i thut i thut hmunah khan min lo nghak lawk mai la. Chuan thut hmunah ban pharin min lo chhawn phawt dawn nia aw. Active sound. Umm. Imni leh eh Zo stream leh Shop at 13 te kha lo in ring se chuanin khawngaihin Sir Isaac-a kha stage ah min lo chhoh sak ve mai se. Kut bangin kan lo lawm dawn nia. Shop at 13 ni chunga comment sponsor kan tih lo thleng kan koh tak kha ni a, an rawn thleng ta kha main stage ah lo chho se a hre se khan memento rawn keng ve nghal se tha nge. Zo stream lam kha in an lo in lo in ring ve leh dawn nia a hre lam kha. Hemi zawhah hian Zo stream lam kha khawngaihin stage ah lo chho ve leh se. Kan lawm e, chuanin in mi lam atang khanin khawngaihin min lo chhuahsak ve leh se. Tikhan lam hmaih ka nei em aw ni chin a rawn kal phar hmuh loh awle. E made by made by Mizo stage ah lo chho ve leh se. Awle Sir Isaac kan lawm e chuan kan ushers te pawh kan lawm e. Ka sponsors rawn kal loh thenkhat te. An buai vang a ni tih kan ring a, zaninah lo in lo tawlhpui thei lo mahse an chungah kan lawm hle a ni tih kha kan han sawi lang tel duh a. Clickpin Studio te hi an rawn kal em aw ni ching hian ka lawm ngaih pai hlauh mai. Umm an rawn kal lo nia nge. An kha zawng kha zanin an tawk an sem theih chu a ni a, lo kal bawlh an awm a nih chuanin khawngaihin ushers te khan min lo hriat tir mai se changin. Chuanin a tawpah min tawp pakhat chu ka la hauh ka la khek rih ang a, organizers te lam atanga min sem sak turin. Chuan tunah chuan zaina kan rawn kal khawm chhan kick off program kan kan neih kan tih chhan tur hi pe thawnna kan ti mai nga yma lam hian in pe thawnna tih hian an lawm thin a, pe thawnna hun min neih sak turin Miss Margaret hi leh Sir Isaac a khawngaihin stage ah min lo chhoh sak ve leh se kan lawm viau ang. Ball kha pahnih pahnih khawngaihin stage ah min lo pawt theih chuan a la in rin hlauhin Sir Isaac a hian in sawi tur a neih chuanin tote sawi se. Le, a hmasain zaninah helaiah ka player ka players puite lo kal khawm zawng zawng tein zavain chibei ka buk duh cheu a. Tin, hei zaninah organizer te leh hruaitute helaiah zaninah special guest ni tur leh kick off na program nei tura min han sawm hin chungah pawh lawmthu ka sawi ni se. Tin, thukam thukam nih khat vel han sawi ve lawk ka duh a. Hei futsal tournament te a awm chho zel a, tin football te pawh ni se kan khelh dan te ka lo en chin leh ka lo hriat ve phak chinah chuan ti mai la kan professional na a lang tawh hle in ka hria a, a tha te pawh a tha viau in ka hria a, tun futsal tournament lo awm turah te pawh rilru thianghlim taka kan khelh tlan kha a pawimawh in ka hria a. Tin, e, mipa leh mipa han khelh hi chuan thisen te a lo lum a, taksa te a lo lum a, han thinrim bawrh bawrh te hi a awl ve em em thin a. Khangah te pawh khan infiam mi kan ni tih kha kan thinlung hian kan hriat reng kha a ngai dawn a ni tih te kha e, kan sawi ve lawk duh a nih chu. Futsal tournament season 3 hi lawm takin ka kick off e. Awle, kan lawm e. Khawngaihin aw min hrilh sak leh rih phawt ula, a tul tak leh kan la inko chho leh dawn nia. Zanin chu rawn tawlh pawp bawk a, ka hmang tangkai viau mai a, an hah lutuk lo tur a ngai ta ila. Chuanin ball dawngtute kha team lampang atangin an ni em aw? Ha sawi ve reng teh u. An lo bawm khawp mai hei. Keini hi TSIFC. A lawmawm team te kan lawm e. Chuan heta dawn tur kha. Disciples. Disciples team te aw in dawng disciples team dik thei ang teu a in dawng bawk a in thlan thui ngei pawh ka beisei pui phut mai cheu a chuanin zan in tikhan kan program kan main program chu a zo a kan lo hmum em rawn tel pui thei a in buai hle ang tih pawh kan ring a chuanin tunah chuanin keiin hun ka hmang rei lutuk lo anga thusawi la awm ria vangin thusawi tawi min neihsak leh tur hianin Pu a ni a, ni hi Mark Lalduhsaka entrepreneur fing em em mai, thuthiam em em mai nia Instagram lamah pawh an nu nen an tih tih kha tluk tawi te tein kan lo hmuh zeuh zeuh ka ring a, hre lo kan rawn palh takin ka rawn sawi sak hmasa a ni e, khawngaihin Sir Mark ka stage ah lo chho se, kut pekin kan lo lawm dawn nia. Te buatsaih hei futsal tournament kick off ah min han sawm a. Min sawm dan ki kha sponsor ang zawngin nge min sawm a ka hre lo tlem khan an sponsor ve a, tam chu ni miah lo a, amaherawh chu kan rin loh deuh thil ka sawi dawn a ka hre lo a, ka inlo record nge hei zan inah hian futsal min a then chuan min hre mai thei a then chuan min hre kher lo mai thei a, amaherawh chu football nen hianin kan in enge football lamah ka khel ngai pawh ni chuang amaherawh chu football a zin kawng hi ka nei ve a chumi chungchang chu ka rawn share dawn a chuan. Futsal chungchang a ni dawn a, ih chumi piah lamah chuan tlem azawng ih engtinge infuihna lampang khan duh a, infuih leh tur em em pawh khan kha kan la chinah khan kan eh pastor khan ti mela futsal hmangtu khanin a rawn ti diam tawh a, thalai te a rawn fuih tawh bawk a, han infuihna tur chawng vak kha ka nei in ka hre lo a, chuvang chuan helai story tawi tlem azawng hi ih nge kan sawi duh lawk a ni. Sanghnih leh sawm 15 khan kan lo record theih chuan hei hi zanin hi MFA Futsal recognize a nih vang khanin a pawimawh dawnin ka hria. Kan khel dawn ro ro nih chuan he history hi kan publicize vak lo a, MFA lampang pawh hian a publicize chhunzawm ta lo a, chuvang chuan a uiawm em a, zanina lo kalkhawm te hriat atan hei a phur awm em avangin kan sawi duh a ni aw. Chuan 2025 kum tawp lampang atanga 2027 kum tawp thleng khan FIFA Under 17 World Cup pual khanin FIFA AIFF State FIFA AIFF Football Development Programme Project ten te then chuan Programme an ti a, kha kha chu a hming kha lo buai lo ta ila mara chu FIFA ho ina Under 17 2017 a Under 17 Football FIFA Football kan thlen kha India in a kan thlen tur kual khan State paruk a thlang chhuak a, State paruk a thlan chhuah danah pawh infrastructure football khelhna hmun tha nei te leh in football tui tak tak kha an thlang chhuak deuh bik a, chuti zingah chuanin Guwahati te pawh kha a tel a, tin Kolkata te pawh a ti mai lo West Bengal te pawh a tel a. Assam leh West Bengal ti lai pawn tel a tin a final te phei kha chu West Bengal ah kan Mizo in a kan hmelhriat em em stadium ah Salt Lake Stadium ah ni thain ka hria an khelh nghe nghe kha. Chumi chumi den chhan chuan 2025 kum daih zawk khanin kha enge FIFA Under 17 World Cup thleng tur an hriat avang khan state paruk a thlan piah lamah khan aniang chu Mizoram kan van neih fal a MFA kha rawn thang ve ta. Chuan chu State Development Project chu a khelhna tur ni si loah khan a khelhna tur state paruk zinga thlan tel ni si loa state dang pakhat a thlan chhun a kha Mizoram kan nia. Min thlanna chhan chu football a kan hmasawnna te leh tin football a kan thlen chin avanga te pawh nia nga. Te kan sawi anga tawi zawngin zaninah pawh hei kan professional player te ngei pawh an han sawm a. Ih Mizo hi kan population ang kan mipui mihring kan tam dan ang zel in a nih chu. Khatiang ah chuan Mizo a Mizo khati India ram football player nei tam ber pawl India professional football player nei tam ber ber pawl state kan ni a. Chutiang vang te pawh chu niang chu min thlang ta. Chuan min thlanna ah chuanin hei i Engtinge ka tiang ka sawi thiam lah ber chuan kei pawh football tui miah lo khel ngai lo a, i vawikhat tih palh thil thu a hat-trick ve tawh tih loh chu chu pawh vai zing a ni tak a, ropui vak lo anga kha chu college level ah chuti inti loh ah chuanin football khatiang zawnga hmasawn theihna ang chi kha a awm tih kha ka hriat khanin Delhi a ka awm lai khan kha hna kha kan ka deal ve ta. Chuan chutan chuanin kan kan hmu ve hlauh aniang chu kan hmu ve hlauh a, chuan tun Delhi a khatiang hun laia license B license kan neih A license ni ta i nen khan kan han thawk dun ta. Chuan Sanghnih leh 60 kum tir February khan chumi denchhen chuan Mike Fisher an tia leh Shaji Prabhakaran he mite hi FIFA chutiang hun lai awm chu nia an rawn kal a, Street Football Proposal tih kan submit a nih chu chumi kum chuan 2016 February thla ah chuan Pu Tete hian min en sak a, chutiang hun lai chuan tha hle mai amaherawh chu pawisa ber hi pawimawh a tia chu. MFA kha kan la hausa vak chi lo ti mai kan kan tih ka inti ta tuk a mai MFA hi chuan MFA la hausak deuh hlek hma a ti mai a sum dang kha MSSC atang khan la awm si lo vang khan pawisa te khawi atangin sponsor te kan hmang a sponsorship te kan hmang a tih kha chuan chu chu kan han submit khan Mike Fisher te aw Mike Fisher Fisher an ti aw Mike Fisher leh Shaji a khan in rawn siam tha leh ula. Chuvang chuan Futsal Development Project in rawn siam lo ti chu chu 2016 a nih chu aw. Chuan 2016 kum tawp lampang khan kan han siam tha leh a ti khanin a vaiin kan submit a, tawpah chuanin enge Blatter a te kuthlak kum khan hian han delay deuh a. Chuan 2017 February thla khanin FIFA Futsal Laws of the Game kha kan let ta MFA chuanin chutah hei zanin pawh kan intih ta tu em em na chu A khel ngai chu ni miah lo mai la, a lettu hmasa ber ka ni vang a ka inti ta tu hle ni tih kha ka sawi lo, Futsal Laws of the Game Mizo tawnga lettu hmasa ber kha ka ni ve a. Chuan chumi kan leh chu August 2017 khan MFA Futsal Playoff khel turin an launch ta, chu chu MFA Futsal Playoff hmasa ber kha August ah an khel ta. Chuan chumi playoff ah nghe nghe playoff chanchin pawh chu tlem a sawi duh ka nei a, ih. Mi khan nia van buai thlak nge ka ti dawn a lawmawm zawk lamah ngai ta ila Futsal Association of Mizoram tih kha 2017 khan a pian ve tak tho avang khan MFA kha a tang ang reng khawp mai a AIFF avang zawk khanin chuan AIFF khan thu rawn chhuah ta sia MFA player erawh emaw AIFF hnuaia player zawng zawng chu ih Futsal Association of India hnuaia Empanel chu chu FAM kan tih kha a ni ta, khatah khelh kha rawn phal lo ringawt a, kha kha mi thenkhat te phei chuan MFA thil tih mawn ti deuh a hma rawn cheng AIFF thil tih ni zawk a, chuan kha kha kan han puang ve MFA atang khan chuan ahh FAM lampang khan nasa takin futsal kha promote ve tho sia kha kha Mizo te tih chi tak a lo ni ve bawk nen khanin chu chu a tih larna atan khanin club kan phuah chawp a nih chu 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 MFA lam pawh hian a puang zau. Duh ta miah lo a mahrawh chu chawnpui veng hming khan kan phuah chawp a, nia lo chhuah chhar ang tih chu ka hlau ang reng khawp mai a, chawnpui veng kha kan zu dil thlap a maw an phal na in chuan chawng a chhan chu MFA futsal league kha chu veng base lo kha chuan a ni dawn si lo vang khan chawnpui kha kan zu dil a, chuan chu chawnpui ah chuan chawnpui mi pawh chuan khel ti chawng lo a, JJ a te Zote a te Jerry a te ho kha. Chuan a hlawhkhahna atan kei te Dini te kei pawh kha ka khel ve a nih chu maw. Chuan futsal playoff a kan khel a chu kan kan ah hei ah tling pawh ni la a league ah khan tling pawh ni la kan ti a marawh chu futsal kha helaia enge ka tih ang I league te ISL te lo khelh ang ringawt khan lo bawn lo a vawi khat mah chak loin kan chhuak ta a ni futsal playoff ah khan maw. Chuan vawi khat mah chak loh khan amarawh chu ah A ti lar tu kha chuan ni chiangin ka hria a, chak loh zawk chiah khan thlalak pui tu kha kan ngah ber a kan team kha chu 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 kan ropui ve na. Chuanin chumi zawhah chuan tikhan Sanghnih leh December ah khanin MFF Futsal League hmasa ber kha khel a ni ta. Chuan vawiin hi hei kan han thleng ta. Ka rin dan chuanin mi tam tak player tam tak te chu MFF Futsal League khel mek mek te pawh an awm maithei ka hre lo, Futsal League hi la kal zel nge kal zel lo pawhin ka hre tawh lo amaherawh chu zaninah I thalai khatiang zawnga tui mi thenkhat tan chuan tin kan sawi lawk anga i futsal kan han khel hmasak ber khanin a keini kha chu kan khel vak ngai lo kan khelh thiam lo pawh kha a awm a, amaherawh chu kan khelhpuiin khan pawn ve hlawm a ni, JJ a awm bawk, Jerry a awm bawk, Zote a awm bawk chuan a kei kha chu keeper kual vel kha ka nia, keeper thiam loh vang kha chu ka ti duh bik lo amaherawh chu. Kan chak thei thlawt lo a, tumah kha kan hneh lo a, mahse kan sawi duh zawk chu i Mizo tih mi tak a lo ni bawk nen tin hei mi thenkhat chu professional line a kal te, mi thenkhat chu tui va tui tak tak vanga taksa sawi zawi nan a kal te, tin mi thenkhat chu time pass hobby a kal te chuvang chuan futsal hian a huam kim hle a, i tiang kan sawi anga thian za hoin kan han incho a, office ang ten kan han incho a chang leh tikhan khelhna tur a lo awm mai zel bawk a. A nuam ve khawp mai a, tin kum lama upa deuh hlek te pawn tiang khan an han khel chho zel a, football hi chu har ṭalh mai a, mi 11 le 11 inhmuh hi amaherawh chu mi panga panga intum khawp hi chu inhmuh har lo em em a, chuvang chuan mi ṭhenkhat chuan intih tak takin inkhel ang a, mi ṭhenkhat chu ṭang deuhin inkhel ang a, mi ṭhenkhat chu intihhlim nan inkhel dawn a, chulaiah chuan induhsak nasa ber ka hlan duh cheu na chin a, ih ka kan professional player anga sawi ang deuh khan mipa chu. Enge ti deuh rap rap thin kha kan nia, amaherawh chu khang te pawh kha a lawmawm ve thung lam chu futsal football khel ho futsal khel ho emaw football khel ho han insual emaw han insual buai emaw amaherawh chu enge in ngei hlen ta hi mipa hi kan awm ngai lo a lawmawm hi ka tia chuvang chuan tawpah chuanin ih kan lo insual palh anih pawn enge mipa dang mipa danglamna em em chu Hmeichhia kan kan tlem bawk a kan sawi sel anga hmeichhia chu nursery vela class two class three vel mi kha tam chu in an ngei thei a tia mipa hi chu kan insual bawrh bawrh a ka inneih leh a chuvang chuanin insual tur chuan ka ti chuang miah lo chu anga erawh chu kan lo insual phal nih pawn khatiang te kha innei phahna atan te ni lo a inthian thatna atan leh he futsal game ti ropui belh zel tura nasa taka tanna tlang tur leh enge ti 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 lar belh zel turin i tin kan naute zawk lo la chho zel tur, lo la thang thar chho zel turte tana khilh chak awm leh enge enge hmachhawp a kan neih tlak a nih theihna atana eng dinhmun chhawp tu tur tu tun mek tuna player mek te hi kan ni tih kha hria in khel ila duhsak hmasa ber kan han duh che ni ka lawm e. Aw Samuel-ka kan lawm e. Hemi zawh hian lawm thusawiina kha Mapuia ke zo hming thang a ka lo inring se mahsengin chumi karah chuanin hei kan inkhelhna tur a ground hi Sibi futsal ground a ni a, zaninah hianin an lo kal em aw Sibi lam atang hianin lo kal an awm em le aw umm an awm lo ania nge memento kha sem ve kha kan han duh a marawh chu. Kan han kan leh rih phawt ang a, chuanin tunah chuanin lawm thusawiina hun nei turin a ni hi enge a title hi a insawi tha duh chiah lo a, an chairman nge an organizer nge enge ka hre lo va, chungte pawh chu rawn sawi se a tha nge kut bengin i lo lawm ang. Hello hello ah hei ka hmang nen a ah le kan chief guest special guest te ah hun zanin ah ah hun min hmanpui thei vangin a hmasain lawmthu kan sawi a eh chibai kan buk nghal bawk cheu a ni a ah a hmasa bera kan sawi hmaih phal loh tur chu A kan hmawhsawi futsal tournament season thumna tluang taka min thlenpui theitu Pathian chungah lawmthui lawmthu kan sawi hmasa ber a. He futsal tournament season thumna hi kan hmuh ang hian Chawngtu Sport leh Chikim futsal tournament kan tih kher na chhan chu Chawngtu Chawngtu Sport te hi kan main sponsor an nih mai bakah kawng engkimah kan tan hian an hluin an tangkai em em a. An hun leh an tha an insenso an insenso nasat avangin tun dinhmun thleng thei hi kan ni a, an chungah hian lawmthu kan sawi nasa tak kan thinlung takin lawmthu kan sawi a ni a. Chuanin kan co-main sponsor Chikim Group leh Shop at 13 te chungah pawh hian thinlung takin lawmthu kan sawi nghal a. Nichinah khan Rinpui khan a title hi a sawi duh lo tia. Hetiang khan kan awm tawp a tumah hi Ih nihna hi kan in pe lem lo a ni tih kha min lo hre sa ve turin ka rawn sawi duh bawk a. Chuanin aw kan hemi mai bakah hian kan mamawh zawn apiang a inhawng taka min pui hreh ngai reng reng lo tu he tournament a kan co-sponsor te The Surek Aizawl, Zestix, Cloud Genius, Mizo Server Internet, Automatic, Angai Sofa, Made by Mizo, Active Sound, Mulan Prints, Tochhawng Resort, LR Apparel, Mapuia Events, Zostream, Mizo Deals leh Zanina kan kick off banner leh memento te mawi taka min siamsaktu Click Prince te chungah lawmthu kan sawi a. Tournament kan khelhna tur Sibi Futsal Ground neitute hian thalaite hmakhua nangmahni leh keimahni hmakhua ngaihtuahin chawi belh huamin ground min hman tir a. Keini Organising Committee te chuan an chungah lawmthu kan sawi tak zet a ni. Zanina kick off programme kan hmanna Rest Inn Hotel te hian min thleng zo hle a. Kan tan hmun awl ah hun awl min siam sakin kan mawi loh hlauin an theih tawp min chhuah sak a, an chungah pawh aiawhin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. He futsal tournament kan khelh turah hian aw tlemin thu hlim awm deuh sawi ve ila, a tir lamah khan team sawmruk 55 atanga 60 vel bawr chauh kha Players eh team signing kha kan nei ni a tir lamah khan mahse October ni 11 last date a nih meuh chuan dar 12 a ri a, tlai lam a lo nih meuh chuan eh phone ti muang ruih khawp in eh player ih team in signing duh kha khan min rawn call leh ta chuah chuah si ni Mizo te ah Tlai ngai lo Pathian ringtute kan nih vang nge pawh ka hre lo a, tlai deuhah khan hun chek tawh tak karah khan team 94 kan ni leh ta a ni. Zainah hian a tha ve hrim hrim a, Mizote kan zia a ni ve hrim hrim a, he thil hi chu a lawmawm dangdai ve hrim hrim ka ti a. Chuanin season khatna leh season hnihnaah te pawh player te kan changkangin Khelmual chhungah leh pawn lamah te pawh mawi takin kan cheng niin kan hria a, buaina sawi em em tur te kha a awm ngai loin kan hria a, chuan chutiang chiah chuan tun tum season thumna pawh hi chutiang anga hmang ral leh tur chuan kan rilru te siam fel theuh ila, engmawni han lungawi lohna tur a awm ang chi chu thil engkimah hian a awm a, pek a sawi dan ang deuhin lungawi lohna tur chu Lokra te pawh khan a awm tho a ni, Assam ah te pawh lungawi lohna tur te chu a awm tho a, chuvang chuan Lungawi hram hram tum ila a bawl loh zawngin tun tum chu mawi takin kan khel leh turah kan ngai a, duhsakna champion theuh turin duhsakna sang ber kan hlan bawk chu a ni. Chuan a tawp ber atan chuan he tournament organising committee te chungah kick off programme a lo kal mipui aw team aiawh a lo kal te aiawhin lawmthu ka sawi ve duh a. He tournament atana kan inbuatsaihna te hi a na mai lo a. Kum thu ah pawh in huang hian kan chu ti teh luah bik lo a ni. Chutah season dang ang lo takin kick off te neih ve ngei ni se kan ti ve bawk sia hei tian kick off programme te chu kan phak ang tawk tawkin kan han kalpui ve a ni a. Heng ah te hian kan thawhpui te inpekna leh kan chunga an thatna avangin a insen huamna avangin hetiang hun thleng thei hi kan nia. Pathian zarah kan dam anga tun ai pawha tha zawk leh enge invitees te pawh enge zaithiam te pawh aniang chu la sawm ve thei turin season dangah te pawh kan la ti leh zel turah kan ngai a, Pathian in rem a tih chuan chutah chuan tunah te pawh tuna kan tih phak ang tawk tawkah hian a felfai tawk lohna leh a mawi tawk lohna te ah te pawh min lo hriatthiam a min lo ngaihdam hram thei chuan kan lawm hle ang tih kha organising committee aiawhin ka sawi duh bawk a nia. A tawp nan kan ti tawh nain a tawp nan tak tak kan sawi belh e. Zaninah hian kan usher te hi MFN Entertainment YouTube channel a kan naute ho kha an ni a, kan an ni chungah pawh hian lawmthu ka sawi duh a, an nin e kan ti ve tur alawm tiin min rawn pui a ni a, hei fel takin hna nei chung reng khan Min rawn hruai thei em? An ti a, mahse a then chuan mahse kan hruai thei tak si lo chuan anmahni leh anmahni kha an rawn inhruai leh ta tawp mai. Anni te hei kan Asha te pathum te pawh kha hruaitu tur hian ka hmu a, hruaitu tur maw ka sawi awmzia chu inhriat thiam ka ring, an hruaitu tur mamawh an la ni, aw hauh lai an la ni lo a nih chu. Chuan henga ka sawi bak Eh, ka la sawi hmaih ang chi te pawh a awm thei a. Lawmthu ka sawi hmaih te an awm a nih chuan ngaihdam kan dil nghal a. Eh, kan tana an inpekna ah te kan lawm em em tho a ni. Eh, kan fel tawk loh vangin kan lo hre kim lo palh a nih chuan min lo ngaidam turin kan ngen bawk chauh a. Chuanin, awle, thalai te heti zat mai hriselna lam hawia ke pen in la fit peih kan la awm hi a ropui kan ti a. Hemi avang ringawt pawh hian keini Mizo Football News te chuan kan programme buatsaih hi A hlawhtling em em kan ti ni ka lawm e. Aw Mapuia a ni kha Mapuia te in kan ko thin a kan lawm e chuanin eh kan hei kan chief guest te hi in hmu ang a a sawi hreh deuh a a chhan chu. A hmel ka hmel hianin ka sawi ka inhmeh deuh e min ti aniang chuan chuanin kan chief guest te Miss Marguerite leh Sir Isaac-a te zan an rawn telpui thei a kan lawm hle a ni tih kha kan sawi nawn mawlh mawlh duh a, anni hi chu an introduce vak an ngai tawh lova kan hre theuh a football khawvelah te model na lam huangah te an an hmel hi chu kan hmu fo tawh a Miss Marguerite phei hi chu a model zingah phei chuanin A ber pawl a ni a, chuan ka Sir Isaac hi van neih hle a chhuah reng reng lo turin thu kan pe nghal bawk che a ni a. Chuan ui min ei lo lutuk ale tak takin a ka youtube ah khan an awm a nakin leh zelah in hlawh a tam nan a ni a tuna ka sawi tur hi in lo subscribe vek ang a an la harh chuanin tiang team lo tel te hi in ham thatna zel a ni a ih in lo in lo pheh lar ve zel dawn nia tih ka kan han sawi sak duh a. An hmel enin an tlawm na a, hei season thum lai an buatsaih thei a, chutah lah kum tin hma an sawn zel a, chungah te pawh chuan fak an fak an phu hle ka ti a, fak tur ka ni em erawh chu ka hre lo va, chuanin zaninah hei lo kal khawm team hrang hrang atanga rawn kal khawm te in awm ka ring a, chungah chuanin in hun hlu tak sengin rawn kal khawm a, hei kick off program ngai pawimawhin MFN aiawh te pawn inchungah lawmthu ka han sawi duh a, chuan zaninah te Tih loh awm tih emaw, tih awm tak tak tih loh kan lo nei nih chuan chungah te pawh chuan in mi hriatthiamna kan ngen ni nghal se. Chuanin tikhan a tawp lam kan thleng ta der mai a, a tawp nana kan sawi duh chu pawnah sawn kawtah sawn player form leh fixer a awm a, a lam thei a, theihnghilh lovin an lo ti ang a, chuanin Mapuia kawngah stage lamah lo chho se, i thil rawn ken kha ka ngam lo hmuh ruk mai. Petrol zawk a hmu thei hle mai. Hei hi min semsak turin kan senior Lalchhanhima Pachante kha lo chhuak se, Pachante a kan ti mai a, a hming pum pawh ka hre ka hre chiang lo. Pastor Romel Pi Ngente khawngaihin lo chhuak se stage ah hian lawm han memento min semsak turin. Ale, Mapuia kan lawm e. Khatia ral atanga inhrilh kha chu hriat a har em a, stage an khata rawn sawi ve kha tha zawk a. Chuanin tikhanin kan hun te chu kan ti tawp ang a, ei tur hi a awm chiah lo a nih hmel a, in in mi kha in lo in vek ang a, hun nuam takin in han chhunzawm ang a, muttui vek awle, kan lawm e.